Tangkai zawka tunlai thiamna te nena kan hman theihna tur bamboo treatment and seasoning plant hi awm takin awm e. Dim an ar te tunah hian a chang a, hemi bamboo technology thilah hian hma a lo hruai tawh a, Taiwan ah te an han kal tawh a, Taiwan nen agreement te pawh kha an sign in ka hria a, Taiwan technology chu sang tawh a, mau atang hian mawza te, tisa tha tak tak te puan than te an siam tawh a, chu chu kan la bawh zui zel turah ngai ilangin. Tin, hei Rev. Thanhnuna Sairang Dinthar bialtu Pastor te, tin Pu Laltea kan mla Champhai North bialtu Adviser to Chief Minister Technical lam changtu te, tin Pi Rodingi OSD to Chief Minister a nih bakah Director Tourism a ni a, NEC ah awm thin. NEC atanga kan chawk luh a nia. Tunah pawh hianin Chief Minister Adviser a ni tih hi la inhre vak lo a, NEC hi niin a la inhre deuh tlat reng a ni. Chutiang chu a nia, tin Pu Chaw, Pu CH Lalmuanpuia Director te, and Mister MC Omni Ningshen is a Managing Director NECBDC. If I'm not mistaken, he belongs to Tangkhul tribe. Yeah, so you're our brother. One information officer who has been posted to Nagaland for a, more than a decade told me one day, and I remember that what he says, any living creature having wings that had flown across Dimapur never come back alive. You know better than me. Pu Lalhmingmawia Pachuau kan Additional Director Horticulture te leh hei Pu Dina hmel kan hmu a, ani hi kan regular customer niin ka hria, a hmun phiah chhung phum atan hian helaia kan mau siam sa hi a mamawh hnem em em a, a hmunah te pawh a factory hi ka tlawhpui tawh a, tin kan entrepreneurs ho zingah hei Pu Saikhuma hmel kan hmu a, Ani hi tun hma khan Japan ah a han training daih tawh a ni. Mizoram ah chuan a sulsutu hmasa tak zet a ni a, leh kan entrepreneurs dang dang te hmel te kan hmu cheu a, kan official thawktu te in zavaiin chibai ka buk cheu ni. National Bamboo Missions nena tangkawpin Mau Treatment and Seasoning Plant te, Depot leh Godown te, meihawl siamna hmun te kan han hawng ta a nia. Vawiinah hian kan ramin resource kan ngah tak pakhat mau sawngbawlna thar kan neih belh hi lawmawm hle. He hmun a puitlin theih nana mawhphurtute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a ni. A pu Nite hi Delhi a zin tur a nia, a duh hun huna kal kan phal sak ang. Vawiinah hian kan rilruah tun hma a lang a, thlir let duhna riau ka nei a. Kan ramah hian bamboo hi kan ti duh dah khawp mai a, mihring tawng thei ni sengin sawi tur anga ngawtin ka ring. Kum 2008 ah khan Bafako hnuaiah khanin chu kum 17 liam tawh nih chu tah khan Bamboo Processing Unit hi 15 din a lo ni tawh a ni. Sum tam tak sorkarin a seng a, vawiinah hian hmuh tur pakhat mah awm tawh lovin ka hria. Tin, Bamboo Wholesale and Retail Market siam a ni a, Bungthuamah te, Chuhvelah te, Chhingchhipah te, Bairabiah te, Nisapuiah te, Zuangtuiah te, Chaltlangah te, Khatlaah te, Lengpuiah te. Pahnih khat hi chu an outsource a, hmuh tur a la awm a ni maithei Leng Lengpuia Lengpui Airport ah khuan hmuh tur a la awm em aw? A bak chu hmuh tur a miah tawh lo. Tichuan, Furniture Cluster hi 11 din a ni tawh a, Handicraft Cluster hi pariat a ni a, Agarbati Cluster hi tam tak siam a ni tawh bawk a. Tin, Bambuling Road tam tak sial a ni a, chung zinga pakhat Serzawl panna phei chu tunah hian an la zo lo a ni. A rei tawh a nia. Khang kan Bambuling Road te kha vawiinah hian kawng kan lai zo a, bill kan la a, kan duh tawk viau a ang khawp mai, chhawr tlak tak tak a vang khawp mai. Chu chuan ka rilru hi a ti na thin a ni. UT kan nih hnu atanga kan chhut phei chuan kum tam kan vei tawh a, State kan nih hnuah pawh kum tam a vei tawh a. Horticulture Department kal tlang hian kan ram leilungah sum tam tak sen ral a ni tawh a. A tak hmuh tur leh a puitling hmuh tur awm ber si lo hi hei hian ka rilru a tina thin a ni. Tuna ka han sawi tak ho zawng atang pawh khan inngaihtuah thiamin ka ring. Tunah hian Sairang Bamboo Technology Park thi 2011 vel atanga din kha a ni a, hei hi chu hei a hlawhtling deuh turah te ngai ila. Venus Bamboo Product kan tih te phei hi chu a chanchin hi chanchin lungchhiat thlak tak a ni. 2003 kum 22 liam ta khan MOU sign a ni tawh, joint venture tih a ni a. Kum nga vel an kal a, lak tlak an ni lo nghal ringawt a ni. Sum tam tak kan seng. Mizoram sorkar pawhin sum tam tak kan pe. Joint venture a ni a, kan share kan thawh ve tur aia tam tam kan thawh a. Tichuan a tlu sawp ta a. Inquiry Commission hial din a ngai a. Pu Rualzakhuma IAS leh Pu Lalchhunga IPS te khan inquiry an nei a, an inquiry report te ka ngaithla a. Ka tih lai khan sorkar ah zpm i lo sorkar ta ila hrem chak ka ngah khawp mai. Action na tak lak ka chak a ni. Inquiry Commission report atang hian chu chu a chiang em em a. Kha kha 2009 Inquiry Commission kha din a ni tawh a. He Venus Bamboo product atan hian. Bamboo Agency atangin loan tam tak lak a ni a, rulh a la ni lo va. Zitkaw atangin tam tak an la a, an rul thei lo va. MEP Mizoram Intodelh Project atangin tam tak an la a, an rul thei lo va. Chung zawng zawng chu an la ba a ni tunah hian. Tin, Central Excise and Custom ah hian chhiah tam tak an ba a, an rul thei lo. Chuvang chuan a interest tam tak a pung ringawt pawh rulh tur hi a tling khawm tam tawh a. Chumi chhiar tel hauh lo pawh chuan nuaih sang chuang fe tunah hian leiba an nei a. Tunah chuanin an power bill ba ringawt pawh saw tam lutuk tawh a ni. Khatiang industry lian tham chhawrnaawm tak tura kan ngaih a machinery leh equipment te pawh tha tak tak, ngan to tak tak engmah loa kan han chan thei ringawt mai leh ka tawng tun ngai haw lo sela sum siam nana kan hmang kha. Heng hian vawiin thleng hian sul nu a nei a, vawiin thleng hian min ti thuan awp a, harsatna min siam a ni. Tichuan, 2013 atang khan production hi an nei tawh lo reng reng a. Tunah hian ka hriatsual loh chuan July 2015 atang khan mi pakhat Hlawh neiin a hmun nghak kan ruai a, chu zawng chu awm tawh a ni. A vengtu atan mi pakhat an dah a ni. Chuvang chuan kan sorkar hian Sikh unit-ah Sikh industry a puan thuai thuai kan duh a, eng eng emaw chinfel ngai complication a lo tam fu mai leh nghal a duh angin kan kal chak thei lo va. Sikh unit-ah kan puan theih chuan khawl te saw hralh ta ila, leiba hi eng emaw zat kan rul thei ang a te kan ti a. A hmun hma ringawt pawh saw kan sawhthing vel sawngbawl nan kan mamawh ngawih ngawih a ni tunah hian. Mahse engin kan hmang ngawt thei rih lo tun dinhmunah chuan chutiang chu a ni. Chuvang chuan project dang chu sawi ta miah lo ila, Horticulture hnuai leh bamboo base project ringawt pawh hi hlawhtling ai hian hlawhtling lo zawk a tam fe tawh a, vawiina he thil kan hawn hi a hlawhchham leh kan phal dawn tawh lo. A hlawhtling ngei ngei tur a ni. Sum hi a thlawnin kan seng tur a ni lo. Tin, project reng reng kan tih dawn chuan SOP, Standard Operation Operating Procedure, fel tak kan demand vek dawn a ni tunah chuan. Department hrang hrangin pawisa awm e tih avang maiin project hi an rawn siam leh ngawt thin a, DPR te an rawn theh lut a. Chu chu ngun takin Planning Department in a lo en zui a. Kha project kha lo puitling ta se la, sum a thawk chhuak dawn em? Nge sum thununi aw nim a ni ringawt dawn? Chhawrna a awm dawn em? A maintain a hau tak dawn em? Mithiam engzah nge a mamawh? Manpower mihring engzah nge a mamawh? Maintenance cost engzah nge ngai dawn? Chung zawng zawng atan chuan A hawn ni ringawt ni lovin kha khawl dam chhung zawnga sen so sum kha ruahman a ngai a ni. Chutianga SOP fel tak nei lo project khi chu kan return hmak hmak tawh mai ni tunah chuan. Tiang chuan fimkhur takin kan kal a, tin department leh sorkar ina a enkawl Tiang hi tam lo se kan duh. Outsource thei apiang outsource a privatise kan duh a ni. Tuna kan khawl pawh hi mimal chuan an la enkawl lo ni awm tak a nia. Department ina hetiang hi ti lo thei lo dinhmunah hian kan ding bawk si a. A chhan chu Kan entrepreneurs ten hetiang an la ti thei tlat lo va, bana kaih hnuaiah loan interest awm lo, a pung awm lo, a guarantor ah pawh state sorkar awm bawk, khatiang kha kan han launch a. India ramah hian hetiang policy nei state pakhat mah in hmu lovang. Khawvelah pawh hian zawng ula in hmu tam lo khawp ang. Chuti khawp chuan kan entrepreneurs tan hian he sorkar hi a inhawng a, mi taima tan bana kaia kal duh tan kalna kawng kan sial a ni. Chung ho chu bul tan tur te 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 an la ni a, tuna kan tih ang te hi han ti mai thei an la awm rih si lo avangin sorkarin kan tih a ngai hrih a ni. Amaherawhchu department enkawl a nih chuan a khawl a lo chhiat pawhin a part a lo kim loh pawhin a khawihtu kha official an nia hlawh an la tho an tuar miah lo a ni. Khami a nih avang khan a zel thel mai kha a awl a, a kan awl ting a ni mai lawm tih mai te pawh kha thil awl a ni. A mihring kan sual vang ni loin a system ah chu chu awm tlat a ni. Mimal ina an operate erawh chuan darkar chanve khawl a chawl tur pawh khan ui ngawih ngawih tawh a ni. Siam that vat vat an tum tawh thin. Chuvang chuan kalphung thar kan han tih hian system thlak thleng tihna a ni a, kan kal zel ang a. Outsource lampangah hian kan kal tam tial tial pawh a ngai dawn a ni. Tin, mau hi a neitu leh enkawltu kan tam khawp mai a. Hei, bamboo hi grass a ni e tiin an rawn hrilhfiah ta si a. Grass a nih tak tlat avang hian Forest plantation area-a bamboo hi Forest Department thuhnuaiah a awm a. A piah lam zawnga mau hi horticulture chan a ni a. Kan han kih thluk chiah kan process dawn chiah hian commerce and industry chan a ni ve thung a ni. Kan transaction of business rules kan en chuan chu chu kal dan tur a ni a, amaherawhchu strict takin kan la kal chuang lo va, tunah pawh hian Bamboo process na helaiah horticulture in in la khawih tho va, mithiam te in nei tho a, a tha viau tho. Amaherawhchu kan kal zel dan turah hian a processing an nih chiah atang hi chuan CNI chan a la nih chhoh ve zel te hi thil ngai tur a ni ang a, chung chu tul angin kan la in switch over zel turah ngai ila. Kan pi leh pu ten mau leh rua an hman tangkai zia kan hria a, tun thlengin khang kha a la relevant tho mai. Amaherawhchu kha ringawt kha chhungkaw inngawh nan leh eizawn nan a tlak tawh lo avangin tunlai thiamna lo chhuak zel hmang tangkai a, kan pi pu atanga kan inrochun dan ang ringawt ni lova A hlutna tihpun dan value addition kha kan ngaihtuah chhuah zel a ngai ta a, chutah chuan kan entrepreneurs ho pawh in tan challenge ropui tak a ni a, mau hi kan ngah a, mauah hian kan inseng so hnem tawh bawk a. Tin, ram dang thil lak luh hi keini sorkar hi chuan uar vak loh kan duh. Kan ram awm tur mau Pathianin min pe ni. Kan rama awm tur thing pangpar engkim min pe ni. Rannung te pawh, ran vulh te pawh kan pipu atanga Pathianin kan vulh tura min pek hi a nei ni. A a hybrid kan ti eng eng emaw kan han tih chiam chiam hian thing te pawh kan rama awm ngai lo kan chawk luh hian eng eng emaw natna a thlen a pawi tam tak a khawih thei a ni. Pangpar te pawh kan chawk luh nasat lutuk hian chhiatna a thlen thei a ni. Tiang chuan nia hei foreign ah te han kal dawn ilangin thil chi reng reng chu iptea te hmu seng ken awi ni lo reng reng. Kan keng a nih pawhin tih thih tawh doctor in a certificate a pek a nih chauhin kan keng thei a ni. Hmanah Kingston-ah khuan Pukesi Lalvunga Ambassador a nih lai khan Mizoram kal zel dan tur i sawi dun ang lo zin rawh tia ka zuk zin a, kar khat chhung ka cham a. An rama an thei hming thang ber chu Aki a ni. An tisat engkimah a lem a chuang a. Aki chu a rah hi sen hlar mai a kawl thei kung tiat vel hi a nia, a it awm em em a. Chutih lai ei vaih chuan thih nghalna a nia. A puah keh ve leh a burst ve leh erawh kha chuan chawtui tak a ni thung a. Chu pawh chu chin ve ka duh a. Puan thuah karah ka zep a, chuan ka hawn lui a ni. Ka sawi awmzia chu mi ram te hian an rama thil la awm ngai lo lak luh hi chuti mai maiin an phal lo reng reng. Ngun takin an examine a, pawi a khawih dawn nge dawn lo. Pathianin a awmna hmun tura a siam leh siam loh a zir kha a ni ta a ni. Thlanvawng te rau rau pawh hi thlanvawng hmun Pathianin a siam ami chu tlo bik, phun chawp chu tlo lo. A awmna tur hmun ni loa kan phun chawp hian a tlo lo. Chutiang chuan Pathianin kan ta tur min pe a, kan ta tur a awm sa ngaihhluta hman tangkai hi kan tum phawt tur a ni. Kan thing leh mau, kan rua chi hrang hrang leh kan mau tak heng zawng zawng hi a tha em em a, heng hi hman tangkai kan tum zel a tha khawp a ni. Tin, vawiina kan han hawn tak thil pathum te hi kan ke pen zanel zelna tura thil pawimawh tak a ni a. A treatment plan ah hian nget thei tawh lo turin kan sawngbawl dawn a ni a. Chutianga kan sawngbawl tawh chu kum 50 thlenga hman theih tur a ngaih a nih avangin mau hmangtute tan a hlu hle tawh ang. State dang atanga rawn mamawhtu pawh an awm a rinawm a ni. British ho khan mau hi an hmang a, thlasik laia sah tur a ni an tia, a bul lam hi an hmang vak lo a, ler lam an hmang a. Eng nge ni, eng technology nge an hman ka hre lo. Chulai Sairang kan damdawi inah pawh sawn tun hma kha chuan hmuh tur ka bial lai kha chuan a la awm a, tunah awm nge ka hre lo. Serkawn ah te sawn missionary ho, Baptist missionary ho, Bangla, Ceiling atana thum bawk kai sawi mawi deuh a mau an siam. Tunah sawn an la tha lutuk tlat a ni. An ek in siam te pawh kha tunah hian an la khat lo a ni. Eng technology nge an hman khang te pawh kha hriat ve tha khawp in ka hria a. Tichuan khatiang ni lo kha chuan fur hnih khat an tuar a, a mawih zel a, a nget kan tia chungte pumpelhna tur chu a ni ta a ni. Tin, mau meihawl hi kan mau nawi paih mai mai tur atangin kan siam thei dawn a, mau supply kan ngah avangin mau tlawn pangngai atang pawhin kan siam thei turah ngai ila. Tuna meihawl kan hmuh tam zawk hi thing a ni a, thing te hi thang lian leh turin hun an duh rei a. Thing atang ringawta meihawl kan siam hian ramngaw kan ti chhe nasa em em a ni. Mau erawh chu kum rei lo te a rawn puitling leh mai a, A zung nena kar loh phei chuan an thi hlei thei lo a ni. Kan meihawl mamawh te mau atanga kan siam zel hian ramngua kan humhalh tihna a ni. Heng unit te kan tih puitlin theih nana technical support min petu NECBDC te chunga lawmthu ka sawi a. Bamboo charcoal, bamboo briquette, biochar, activated bamboo charcoal, Ni khata meihawl tawn thum siam chhuak thei a nih bakah vinegar tha kan la la chhuak thei cheu dawn bawk a, a phur awm hle a ni. Hei bamboo charcoal hi chinah khan India rama hmasa ber kan ni tih kha kan ngaithla a, kha kha ropui leh zual a ni. Thil reng reng midang tih theih loh kan tih theih, midang neih loh kan neih hi hei uar zel tur. Entir nan dragon fruit te pawh kan han uar viau a, vai ho in an ching uar ve a, nakinah chuan market competition a sang mai dawn a ni. Lakhuih thei te pawh hi vai ramah tha duh em em a ni. Chin loh tur ka ti nan lo. Passion fruit, sap thei kan tih te chu vai ramah tih theih miah loh. Kan keimahni specialist liau liau a ni. Khang kha kan uar ngai ta a ni. Chuvangin he kan bamboo charcoal te pawh India ram hmun danga la tih loh a ti hmasatu kan nih chuan a market hi capture kan tum tur a ni. Tah khan kan in concentrate anga volume lian taka tih chhoh kan tum mai te hi a tul a. Tin, a sawmi a vinegar lo chhuah dawna enge ni a A hnang i ti mai ang, a tar lo chhuak saw. Saw saw production a tam tak tak chuan khawl tham a awm dawn ah ka ngai a, chungte pawh chu kan ngaihtuah tel a hrang a, kha ni chinah khan kawng siam nan a hman theih tih kha kan ngaithla a ni. Heng kawngpui tak tak siam nan an hmang lo na mimal in han panna tur leh khatiangah khan an hmang nasa tih kan ngaithla a, a tar thleng khan man a nei dawn a nih chu. Tin, Bamboo vinegar hi fertilizer atan a that thu kan ngaithla a, organic lamah kan kal a ngai tawh dawn a, kan organic theih dawn chuan vai fertilizer kan hman tawh loh tan hi a ngai a ni. Chuvang chuan pesticide atan pawh tha a, heng fertilizer leh pesticide Vai company siam heng hi zawi zawiin kan rama kan entrepreneurs hotena an siam chhuah hian thlak kan tum tur a ni. Man to tak takin company siam kan lei a, sum tam tak a kal ral a. Helaia kan rama siam chhuah ngei hralhna tur hmu zo loin an vak an vak thin kha ka hmu thin a ni. Changpat lei tha te pawh kei ngei pawhin ka siam thin, a hralhna kan hre lo. Tun hma vermicompost siam te kha department hian a dawr duh tlat thin lo a ni, ka tawng lo haw lo ula. Tunah chuan kan inthlak thleng tawh a. Chuvang chuan henga ram chhunga kan siam theih reng reng hi Horticulture Department hnuaia siam chhuah a nia ngeiin Horticulture Department ngei hi a leitu, a dawrtu-ah kan tan a ngai a. Khatiang siam chhuaktute khan market-ah harsatna nei lo sela, tin tlem a hlawk deuh hlek a an tih theihna tur pawhin Duh leh proposal rawn siam ula, eng emaw hemi preferential purchase rules hnuaiah pawh tlemin support price lo pek te pawh hand holding atangin kan inhuam mai thei ni. Chutiang chuan chhungkua mahni ke an din theihna tur kha chhungkaw tam thei ang ber kan siam chhuah a ngai ni. Tin, mau treatment hi tunah chuan hei mimal in an la rawn dawr lo cheu niin ka hria a. Mimal dawr theih turah kan ngai a, mimalin rawn dawr ve sela tichuan cheng 35 bawr vel in tlawn khat a chhuak thei ni khan an sawiin ka hria a. Ngiat leh mai mai lo tur chu mimal in sak nan an duh dawn a ni. Chuvang chuan Khami atang khan he laiah ah enge ni sum kha kan lo la lut ve dawn a ni he khawl hmang hianin. Khang te kha that em em na tur a ni a, maintenance atan te kan hmang ve anga tunah khian mi pakhat ah Mizo in nalh deuh mai a sa. Mizorama thing leh mau chauh hmang, rod hmang miah lo, cement engmah hmang miah lo chutiang a in sa thiam a awm a, furniture te pawh a siam a, khing te khi kan la uar duh ngei ngei dawn nakinah chuan a mi hausa sa hian chen nan an la duh dawn. Cement concrete a chen te chu nuam lo lutuk a ni. Thlasik laiin ni a tlak hnuah pawh a la vawt reng a, zingah a lum har em em a, nipui laiin ni a tlak hnuah pawh a lum dawn chauh maw tih mai tur a nia, lum kha a vawng rei leh em em a, concrete in a chen te hi hreawm lutuk a ni. Chuvang chuan thing leh mau atanga siam in te hi kan la intih hmuh dawn a, chungah chuan mimal tan pawh hei hi a pawimawh hle turah kan ngai a ni. Tin, Mizoram hi thlir ila horticulture ram a ni. Eden huan pawh kha thlir ila Horticulture Department kha kan hmu hmasak ber a ni. Tichuan, khua leh khaw inkara kan han zin hian ka thlir thin a, kawng chhak leh kawng thlang hi huan nei an lo awm pawh hian han thlir ila a zim em em hlawm a, kawngkam hi a ni deuh mai mai a, huan leh khatiang zau tak tak chhungkaw chawmna tur tu leh fa thlenga rochun tlak tak tak hi kan la nei mang lo va. A khaw inkar hnai te ah pawh hian kawng thlang leh kawng chhak hi an thlir ila, hman tangkai loh hlir hian a la khat a ni kan ram hi. Kum tam tak Land Use Policy kan kalpui tawh chungin Use loh hman tangkai loh hi a la zau lutuk a ni tunah hianin. Chuvang chuan ram kan nga heng zawng zawng hi horticulture ram a ni a. Chutiang chu khawvel hmun dangah pawh horticulture ram nei zau tak te hi chu an inchhuang em em a ni. Hausa an ti an inti thin a ni. Chuvang chuanin tunah pawh hian tlangram lo neih te kan la Ti tawp thei chiah lo a, zawi zawiin hand holding atang hian kan bansan chho turah ngai ila. Kan ram ngaw leh lui te, kan nungcha te, a humhal duh em em mai la lo va leh hal te kan la bansan thei chiah lo va, ram kan la ti che reu zel a. Chuvang chuan horticulture lam hi kan tan a ngai a. Horticulture a hma kan sawn viau chuan lungte pakhatin sava tam tak kan vawm thla tihna a ni. Chuvang chuan hlawhtlin ngei kan tum a ngai. Sum siam tim tumna rilru mai emaw, Central-ah fund dil chhuah tur a awm e tih vang mai maia hmalakna ang chi hi bansan ila, hlawhchham tur tih chiang sa project kalpui lo ila, Mipuite chhawr tur ramin a hlawkpui ngei tur hmalakna lam zel i thlir ang u. He rilru hi kan officials zawng zawng ten lo hria se kan duh a, kalphung thara kan kal a ngai tih hi i vawng reng ang u. Kan hriat theuh angin thlai thlan bik paliah support price kan pe a, kuminah a bul kan han tan a, hmalakna thar tih takah felfai taka kalpui a la har deuh a. Kan thlai lei zinga mi sawhthing sawngbawlna atan He Horticulture Centre hmun hma thenkhat hi mam kal tlangin Good Good Faith te kan hman hawh tir mek a, anni pawhin tha takin hna an thawk niin kan hria a, kan Horticulture Centre kan hmang tangkai a lawmawm hle ni. Horticulture hmalakna tha tak tak sawi tur dang tam tak a la awm. Minister chak tak leh a tuimi kaihhruaina hnuaiah kan official te pawh in phur tlang tih kan hmu a, Phur taka hna in thawk hmel hi hmuh a nuam a ni. Kan ram mipui tam ber te eizawnna Horticulture Department a thawktu in ni hi in van nei a. Mahni ram hmasawnna tur leh ram mipui te tanpui theihna hmun duhawm ber pawl a ni awm e. In dinhmun tha tak hi mipui te tana theihtawp chhuah nan lo hmang tlat ang che u. Tin, Horticulture hi ka tuina a nia keipawh. Farmer ka ni a, farmer group eng emaw zat WhatsApp ah pawh ka la awm a, tun hma chuan zirtawp zan apianga riak lut thin ka nia, keimah tein ka riak mai thin a, chengkawl te ka khawr a zanah chakai mei chher chhit te zan len den te ka nuam tih zawng a ni. Tunah chuan hei a kum a kum ram ka riak thei tawh lo va, hriawm hi ka ti ngawih ngawih a ni. Ka chak ber chu politic chawlhsan hnua thlam a riah tho tho hian a ni a, ramhnuai hian ka lung a ti leng a, Works Department ka chan ve thiang si lo a, kan hotute an phal si lo a, phal se chuan Horticulture Department ka thlang nalh in ka ring. Chutiang chuan nia mimal taka ka tui em em na department in ni a, vawiin ka fak duh chauh a, Horticulture Department hnuaia thawk zat kan hria a ni. Department thenkhat a thawk zat pawh kan hria a ni. Midang ka va sawi chhiatna ni lovin Department thenkhat hnuaia thawktu tam tak aiin Horticulture hian he department hian in ti tha zawk. In tam lo mahse hna in thawk tha a ni. Fak in phu a lawmawm ka ti tak zet a, tuna kan sorkar ina a ngaih pawimawh lam atana pawimawh lutuk mai department in ni leh nghal a, hei tha tak mai hna in thawk a, in phur tlang a, in hlim tlang niin ka hria a, in lakah hian beiseina sang tak kan nei a, hei hi mipuite leh Pathian rawng kan bawlna a ni tih hre reng a, phur tak leh hlim taka taima taka thawk zel turin duhsakna ka hlahna che u ka lawm e.